Dr. Clear chuan call dongin hospital dangin thin thlak na tur chu anon lak tur thu anron chila reilote a an ma chuan ambulance aron dinga Clear chuan cooler chu a hlan ve ngal thuaya Dr. Son chuan thin petu ming chu Oliver ani thu alo soi ve ani ambulance atlan liam nu chuan Dr. Son chuan chakanun na chaulo an chan chhuwa thei awanga ni thatak an man thu asoya chuti lai chuan Andrew chuan wana maker zaimekin Mendelas chu ama puiturin atia chakpo chu damdo in atanga chuak tur chuan alo in pe fel vek to a fanu chu Mendis bula kalin Mendis chuan athiam lo ani lo thu alo shila chaka fanu chuan chu pom thiam atum thu soin nui sakin an kal sontani Andrew le Mendis chuan an zaizo hlim paho satakin meizia zuk atum lai chu an hmufua ma se engtin ma soilo chuan an kal san le ngal mai ani Dr. Son chuan a in alu main a then omte ina apeng koya a battery a ho sakachu dilet le atumani a then om nu ming chu zotin a ming a shil ve ngal boka a in alu nu chuan a zote cho pe ngalin a thut fel nuwa chuan a no pan laia child service ina an lakshan ma a Dr. Aaron nena an zanria ki lai a chuaka atuka chuan an pan in cho chhun an eidun nge bok Dr. Son chuan mut atuma ma se tuifari chuan ati boy ema wangin man mo takin anin chunga chuan bungrua azong kwala Dr. Aaron chu a phone le taringot mai zanlaya chuan Aaron chu alokal ngala Dr. Son chuan ali siam chu Aaron muin star screwdriver atel thua shila Aaron chuan hardware dora anlei mai thei thua shil ma se Son chuan ama ta kher kha adu thuina changa a boy zui tamaya Aaron chuan Son chu an vin deuh shoka ma se ngai dam chu adil zui le ngal thuani Aaron chuan screwdriver chu azon mu nuin Son chu achawani arin thua shila an building enkol tuin lo siam thatsak tura adu hauli siam turna shila mutur chuan ati zui ngalani damdo ina chuan Dr. Neil chuan Dr. Kalu le Dr. Claire bula chuan an dam lo kumsom ni paruk mi naw pai mek khes chung chang chu alo shil mol mola naw voi thum achhia to thu soitelin chuti lai chuan Dr. Son chuan an ni chu lo zomin an dam lo chu atiumor thandan en turin MRI le ultrasound amamo thuaron soya ma se Dr. Neil chuan darkar som pani nuwa aron lan le hlolawang chuan alo chhuwa chala ma se Dr. Claire chuan Son chu alo chan thuai ultrasound na an han en chuan atiumor chu an Naute pai lai len zong chan ve loi alo ni to ti an mu chuaka Dr. Neil chuan adam lo te nu pa bula chuan Naute chu pai metrul thuashil ma se an ni chuan Naute chu engtikong zong pu achan an lo du'a naw pai chunga inzai mai arem le rem lo an lo zot le a ma se Dr. Neil chuan Naute ta na a lo om thei dan dur chu a shil fia ngal ma se Naute pai tu chuan engpo thleng don se a Naute dam chuan na turani chuan ti she eng ma nei lo thua soya chuti lai chuan a pasal chuan Naute dang pai le mai an thei thu alo soi ve boka chuti lai chuan Dr. Son chuan in enkol dan chidang manga Naute le anu an chan him thei thu alo soi ve bokani damlo ruma tang an chuwa nu chuan Dr. Neil chuan Son chu voi khat ma damlo ma ama nial kal to lo turina shila Son chuan damlo bula anom to lo thu in a chang Dr. Claire chuan Son arwa man na chu alo thlop ve hle a Neil chuan damlo chu zeitura ruwa man turin a shil tange nge ni Dr. Andrew chuan emergency room a Dr. Audrey Lim alo kovara ain dei lawa wangin puitu amamo thuaron soi chuan Neil chuan Dr. Claire le Dr. Son chu chuk turin a shil ma se Claire chuan an damlo zeidan tur chu an idea ani thule an ma ni chu engwanga shem nge ani azota Neil chuan Son chu aron tlai wanga shemani thule ani chu Son chanzonga achonga wangin Son chu ama che in mumal tak abiak thiama wanga chukpui tura ti ani thuina changa an zu thlen chuan an patient chuan khoihli lian takalo neya Son chuan ti shol eral the bacteria chi khatani arin thua soi Dr. Neil chuan Dr. Andrew chu arai por zai chung chang chu ashila Andrew ngai dan te chu azo tel ve bok andam lo khoihli an endik chuan Dr. Claire chuan a hna in siam chu anat na nei sa in enkol lo wang ani arin thua shila Dr. Son chuan anat na lai chu lo mi thla a Claire bula chuan a en them ti azota Dr. Claire chuan adam lo bula chuan zana tura om lo thu alo shilve Sonan khoihli a endik nu chuan
college zirlai za zela somni panga in ungraduate ma in STD an kai thin thua soya andam lo chuan puitling film a chan thina wanga ni somthum dan zela STD an nei le nei lo ates thin thu alo soi ve bok Dr. Neil chuan atim te bula chuan andam lo zei tur chu an nalot tokale ka se Dr. Neil chuan atim te bula chuan andam lo zei tur chu a ol sam don lawani ti ashil mek lain Jessica chuan aron kau chuaka andam lo pasal chuan zei adu lo thu Neil chu ashil ma se Neil chuan anu pui chunga medical thil ti tura thu anei lo thuina changa ma se Jessica chu lo enrolin anu pui nun na chunga chuan thu anei lawa ma se afa chunga ero chuan thu anei thu alo soi ve ni Dr. Kalu le Dr. Clear te chuan an patient film chan chin vel an lo soi lai chuan son chu alo enroll ve a Kalu chuan chu tiang a en ve thin chu makati hle Neil chu lo langin son le Kalu chu ho to tur le chol ha dam to turin aron shila rai bor zai tur chu thul lei lo ka ni thu le bortin an rel fel photangai thu soi bort te chu thu khomin engtin ma an en kol lo chuan Naute pai le apai tu in an thi pui thei thuan suya ma se chu ti rualin chu tiang in zeina hau tak tak le har salutuk an ti chuan an pani tan dam chu an chance a om thuan soi ti chuan anin lungrual ta a Neil chuan a patient chu mu in atuk zinga an zeitur thua shil ha dam takamu hil turin a thla a an patient chuan a pasalin a hmangai chuan adu thlanna chu atong pui ngeirin thu alo soi ve bok Dr. Clear chuan an mut muna chuan Dr. Kalu hnena adam lovin puitling film achan thin thule chu tiang ti turmi nia angai lo thu te alo soya youth cell tara thokte le sex worker havin boruak sang sang an nei chungchang te nen Dr. Kalu chuan hetiang mi mal thil tuk Dr. Clearin ashil churo puyati a Dr. Clearin Dr. Kalu angoi tirnan chuan akista a Jessica le Dr. Neil te chuan andam lo rai por chungchang an lo soi meka eng wanga hetianga kalpui du nge an ni ti te an lo suya dam lo chuan kong danga ati theilain experience anei theina na hetianga apasala paltang ti du am thak ati in he anin biak na atang hian Dr. Neil chuan ama ne na fanei adu nge du lo angai tu a athu tak em ma se Jessica chuan meeting a anom lain a idea te chu lo fiam thu tho puina na mang to lo turin ati ani Basa chuan Dr. Son chuan bas banga meichia korhnuai le ke korte ne na om haulem bel chu a hmua chu chuan ano pan laia a unau pai chu tiang lem om na bu alo en chu a hria chuatir Dr. Son chu a thawa driver bula chuan a chukna tur a mai pal thu shilin driver chuan a chuk tira Dr. Son chu kong puisira a unau pai na inzaina chemlem apek ena rilru boy taka lo om lai chuan lia in aron hmua a thla hota lia chuan an ho kunga gym chungchang te soin Dr. Son chuan arim chiati thu a shil tol mai lia chuan aril rudik tak sonan asoi chuak chu tha ti thu shilin anin mang tha a Dr. Son chuan apartment 23 na kong khar chu akik dot doda chulai hmuna chengpa chuan thinrim takin aron hong zanlai in kai tho chu alom vak lawani mel ma se Son chuan ti tur tu list asiam chu ashila chumi tuk jing chuan eron le Dr. Son chuan tuk thuan an ei du na eron chuan Dr. Son na du dan anga aom tir chu athiam lawani thu soin a hnuwa eron chuan Dr. Son chu afingin thil om dan a thlir thiamangai thu asoi li a personal support worker amamo thu thukhu takina shila ma se Dr. Son chu lolung oi vak lovin tranpui le insiam that angai lo thu eron chu alo shi le zek mai ngoi reng chuan an tuk thuan chu ei chun zomin an thudun tareng maya Mark chuan Dr. Neil bia in eng wanga Dr. Neil chuan mi zei chu tum em nge ani an lo zota Dr. Neil ero chuan be se bo top ani lo awang le a zai hlotlin ngei arina wanga ni thu le a om anom pha tur thu alo suya Dr. Andrew point Dr. Son chu mi pakhat kong vel a endik thiam em awanga lo fakin Dr. Son chuan fakalom vak lo ti asia chua pha Dr. Son chuan ngai zong anei ve thinem ti zo chun zomin Dr. Son chuan a fui nge adeu so ti alo zot leta engtika zo chi nge ani zot le in Dr. Son chuan engti khuna nge deu su angai thin ti alo zot le thung andam lo zei chu awung are lo ti hre chuakin anarf bulvela bok alo om ti an mu chuaka against herself an pe angai don ti an shathiam ngal ma se aza mo ten ngai an o thei to don lawani Dr. Neil chuan in zei chu atranta a chul an zai hong chia chu alung phu aron tla hniam ngal a zei lai chu cholin
an zainu bula chuan alunga thi sen khang a om thu an hril ngala anaw pai pe mai lo chu ti thei an nei lo thu le anaw pai chuan a thok na ati voi thei thuan shil board meeting nei le ngalin chu nu chu ama bokin zaile se ti in thu an ti tlua Dr. Kalu chuan ngai dan thar ron nein alung phu ti top lova anun na ata na lo omber tur chin fel dan an ron soifia Dr. Son po a apartment a hole nu chuan room number 23 a superintendent room chu zanreito taka chuan kik le in chu pa chuan atui khoina asiam thato thulo shila ma se son chuan ali siam atel lo thule a thu lova khoi tur ani lo thu a shil leta superintendent chuan chu tiang adu lawani chuan a om hun chu son mei tur le dar ngan hulama akong ka kik to lo turin a shil Dr. Ni le Dr. Kalu te chuan an mi zai tur ngai tu in zan hun an manga Dr. Son po chu alo mu hil thei big lo a ruma pipe kal dan vel chu lo mi thla in a zan hun alo mang ve mek boka zinga lo ni chuan Dr. Claire le Dr. Andrew chu andam lo chu zai ma in an va mua man mo takin Dr. Son churon kalin an boina nei zong zong chin fel dan tur thuron aron pe ani andam lo po chu asoi ang chuan zain Dr. Son le Dr. Claire te chu an hna an thiame mawang chuan fak an ni boka Olivia chuan Dr. Claire chu anu le patikol sak turin angena Andrew chuan Dr. Nilan soilo ma se an pani chuan na thata kan tho thu le engtik lai po in kom tura an mu thei thu asuya chuti lain Dr. Kalu le Mandels te chuan a thin po thata kalo zein apum an zai sak boka Dr. Kalu chuan Naute te an mu chuan a om dan adang ngal vek mai Dr. Nil chuan apuma bok om chu pain Naute po chu a om na tura an da let bok Dr. Nil chuan Naute nu le pa te chu an fa pai mek chu mi pa ani thu shilin anu le pa te po chu hlim tak hian an nuya an ni ha thak tak damdo ina an man zo chuan Dr. Kalu le Dr. Claire te chuan klapathil in turin chuan rela Dr. Son chu an zinga tel turin an som vea klapa chuan Dr. Son chuan anau pan lai thil thleng hre chuakin anau pan laia kolin in nel om taka ron kom lai le a hnuwa fiam thu tho nan a man tak shep dan a hre chuak Dr. Kalu le Claire te chu no hanchers point an ni man nuam taka wangin lom thu an shila Kevin Wax po apa in avakala ma se apa chuan a mu chuan alo thin rim ema ina po alo lu tir du lova Kevin anu hi kar nga liam ta lok khana thia Kevin chu avuina akal man lo ba ka apa chu akol mi lova a chan po Thailand a boy lutuk wangani ome Kevin chuan apa chauka chuata atluri sia in Saint Bonaventure Hospital Dr. Son a thona lama chuan akal pui ngala hemini hian Dr. Son chu nidang ai main a na a athlenga Dr. Nil chuan aron telepotami ti in fiam thu alo tho Dr. Son chuan thamlo devalo chang letin Dr. Ni le Dr. Claire te chuan a fingan ti hle a Mr. Wax chung chang lo hril zung zungin apum na ati thin thuan lo suya Dr. Ni lana atim te thil pe mo a shil lai chuan Mr. Wax chu na ti in aron room chuaka a room lama chuan Dr. Hau zong zong Dr. Son tiam lovin an tlan phei ngal Dr. Son ero chu mi pano pang abana hliam tur chuan amit alatatlat maya a chan po a unaw pa Steve accident na wanga boral ta a an em wangani chu no pang a mu rual chuan a unaw pa hre chuaka alung te po a cheru hle ani Mr. Wekan na shia chu tumate sang nei nuwa Dr. Kalu le Dr. Nil chuan a test result te chu an han soi hawa pancreatitis pumpuina anei ni in an shia Dr. Nil chuan engemo shiat lo an la nei aring tlata an ngai dan chu da tha a endik thale turin ashila Dr. Son po in mi pano pang ban na chu buai puin chu mi pano pang chu Eva Galiko alo ni a Dr. Son chuan Adam chuang ngei theinan thei top chu atum ru hle ani akut zung trang mang chuan akho mu a FMT te enin CT scan anei tir boka chuti lai chuan Aaron Glassman ron kalin Evan le Steve te chu in angati thu aron soi ve luama Dr. Son chu in ang ati VMT zotin Dr. Son chuan enga wakangai lo thu le Steve chu athi to thu alo shila Mr. Wax abula po Dr. Ho vakalin apumpuya chuan bog aom thu le cancer po ani thu thei ti an vashil Dr. Son po in Evana CT scan ti lai chu alo va vila anti pa chuan an in berenga Dr. Son chuan autism awanga midang bula harsa ati thin thu te shilin Evan po chuan autism nei mi pa pakhat asiat thu le chu pa chu accident awanga athi to thu alo shil ve boka Dr. Son chuan a unaw pa po athi thu alo shil Dr. Son chuan Evana CT scan result chu enin abeng bula bok om ti an va mua
Dr. Neil po ron lut ve in chutia Dr. Son a kalbo de le CT scan alo nei tir ti amu chuan alom vak lavani arin dan chuan naupang chuan aru ringot atitlia ka an ngaya ma se a scan result chu aron huvia Dr. Son po rang taka chuak ngalin evan anu le pate va muah a result va shil ngala tumani ma se anu le pate chuan chanchin chu lo shevek to in evan chuan sheve lo se andu hi alo nia amma a doktorin evan chanchin chu lo shil to in thlasari liamta khan evan chuan arei bera kum khat bak damna khun anei to lo ti alo shil ani ome chun chu an ei lain Dr. Son le eron te chu an thuduna evan a chung chang an soidun ani Dr. Son chuan evanan achung chang chu hrengei se adu thu suin Dr. Eron ero chuan mi zong zoin thudik an hriat veka tu lo thu a soi ve thunga Dr. Son ero chuan evanan thudik tak hriat adu arin thu a soi let ve thungani Dr. Son chuan a unau pa in apian chama athil don tur a hria chak em lai hre chuakin Dr. Son chuan alo hrilok du lovani